zo pi tanga kilometer somvel kal nuwa luang takin tut kan thleng thla tang hian lir thein ka gal to dona tunah hian chhun chawk an fak mek a hian hangai hian thenin chawn eia anula mampui hian heng ata hian ya dal sangatin tivel an ei ni ba ta teng ate khate choya kunami ala ani hi zo nang da hin be ya chuan hei hi pingui bungraw chu nia ti hian pickup kan lota pickup trip khat zan chu ni la hian thenin chawn lo ei boka la hi lungdi chhuah kan ti kha cyclone remal awangin helai hi tual zo zau taka siama helai hi to na hmun nuam tak mai alo changta ni la hian tlerol ho lo sa kola aw man hla mel ve thile chu ipor bokem por don mo o hela hi pimang ai lungdi chhuah dawr siama helai hian thil chi hrang hrang zuar ve a chuan lai hian artui te thingpui te mama mi uai pali ji tivel chi hrang hrang zuar ve a ani hian helaya a thok tu tam tak te mamo hruknan ti in thingpui te lo siam thina hian thingpui te lo buai sai sak thina ni helaya zo pui khua ta hian ti hian buk te lein ta tang hian lo lama an sia chok thina kan sayang khan zo pui le sau sa bolin kar hi chun ma chuan nilengkal an ti thina tiang khopa lam hla chu nia voin lama zo puya kan u lau nu pinuni sau sa bola pem don awangin branch way me ta chuan a pem mi hroi ni se tia chuan pro mai mi somli satin a bungrua hi headlotin ram hnuaya kong pom phum fe lo bok tum ang maya kong chia ti hian a bungrua hi khur chowa he ta tang hian pickupin ka phur ho to do ani lai mun hi sau sa boram rol khangram mania chuan so laya tang lo lang so bol te ram lo sa ram ania zong khi laya mua ron ta zep mua lian deuh mai khi ke se ram ni in sau sa boram a chuan ram tha ram nei lung tha bu tam tak tak an thar chuan hmun thina nia maro chu alama hlat do wangin kan ni na zet ngai lo ani Odison two wheeler eng mazat oma chuan pickup hi pahnih manga tian chaw hi kan ei khamanga khualama ho chho to don ani
ลายฮีตุดลุยนี่อินตุดที่มิโซรัมลุยเลียมเบตตะซิงมีอันนี้อะตุตาเฮียนตุนมาจนสังหารเตะเจียงกอลที่เวลเตะน้ำตักไม่มินกันละทีนักมารอจูสายกลอนเรมาละวางอินลุยลุงอินน้ำเจียในตัวละว่าลุยน้ำเจียในตัวละว่าเจียงกอลสังหารที่เวลมุตูอมตัวเราอันนี้จากไอ้ที่เพชรจูมุตูที่อมตัวละว่าเจียงขับจวนโคเรียเชียดน้าวางอินกันรำเลยลุงเตะลุยเตะมีที่เชียสักกักซึ่งอินลายเสาสบัวใช้เวลเที่ยงกันตัวนักสัตว์เละอันนี้งานรถเต็มเสาเตะช่วยอวยเมกันหลังอ่ะมีสมลีบอลเวลจัดกันถกสวกเทียหลังส่งจั่วให้ลมผูกันใส่ตักไม่เววะให้กันได้ใส่ไอ้กงโปอาหารทางนักกันกัลเทียเบี้ยวละมาตัวน่ะยันลุงได้ชัวเป็นเช่นสักกิมเฮียเราบุกตักเซตันนี่โอ้เลยลองเอาไหม